Chibai ula Speaker Podcast a kan lo lawm a che u. Kei hi Melvin Zothankima, Certified Fitness Trainer ka nia chuan. Kei hi Jason Khiangte ka nia, Certified GX Trainer ka nia. Hei kan bulah hanin Winkle-a a awm a, ani hi enge Mizoramah chuanin sports person ti ila kan sawi sual awm lo e. Leh bakah amah hanin enge hei sulhnu tam tak a nei ti ila bodybuilding lamah phei chuan amah han bodybuilding te leh enge athletics hrim hrim ti tawp mai ang amah han lo in sawi ta sela. Tunah chuan arm wrestling te pawh. Nia, hei sports lampang hi ka ngaina ve a, ka naupan lai atang tawhin certified personal trainer ka nia, kum 2020 2015 khain ka certified a, tichuan sports ah hian athletics hi ka ti nasa thin a, Naupan deuh lai atang bodybuilding ah te kan kal a, tunah hei kan bodybuilding peih ta chiah lo deuh a, arm wrestling te kan ti chho ve tan a, a nuam khawp mai. Chuan kal hmasain eng nge tunlai kan dam tha em? Aw, Pathian zarah kan dam tlan lai ni e, tunlai chu. Eng nge exercise te kan bei nasa em tunlai, eng nge kan workout tha thei em? Nge arm arm wrestling i ti sia hei ban kan ulh deuh nghat nghat reng mai mai tunlai. Tunlai hi nia taka Hei farm ka siam a, Trinity Organic Farm ka nei a, khitah Lungdai lampangah khian kan buaipui nasa deuh hlek a, scheme hrang hrang te kan buaipui ve a, exer hi chu kan exercise tho a, amaherawh chu tum dang ang ai chuan ka exercise tlem deuh chuan ka hria. Buai tawh nen phei kha chuan hun hun nei a har ve tawh thin se tiangah chuan chu chu trainer khan i thin ta tawh 2015 chu hma chuan trainer i nih hma khan i workout 2015 hma daih ning lo tawh thin ta naupang lai atangin ta tawh rawh ni chuan trainer kha eng nge i ni chak tho nge nangmah rawn thawh dan kha eng nge ni hrim hrim. Story te reuh te a awm a, bodybuilding ah kum 17 chho vel ka nih lai atang khan kan ti chho tan a, vanneih thlak deuh maiin tunlai ang em em in la competitive lo bawk a keimahni level ah kha chuan gold ka la a keimah weight category ah khain kha taka kan coach Tam tak an hriat dan tur chuan Michael Hrangkhawla hi ani khan min duhsak a, tichuan BHHO branch out tur tan khain interview rawn la kha kha min hrilh a, ka tling ve hlauh mai a, chutlai atanga trainer nih tum chho deuh chu ka ni chauh. 2015 chuan tah chuan khawnge I trainer khawi gym ah nge? Gurgaon ah BHO headquarter a ni ta. Tichuan hetah erawh in branch out khain hetlampang branch ah khan kan awm nghal ta. Winkle a hma hanin enge school te hei enge ani hi chu kan lo lut ho tawh thin a government ah te school kan kal lai pawh khan ti leh daih teng. Enge ani hi chu athletics hrim hrim a khami hun lai khan enge sports lam kha i tui chho hrim hrim tawh khami hun lai tang tawh khan. Tumela enge top an tet lai atanga enge hei athletics gold vel ho te hi rawn la chho nual in ka hria a, higher vel anga te khan tawh rawh. Ah nia, sports hi a nuam ka ti, keimah thiam leh thiam lo kha chu eng pawh lo ni ta se, a nuam ka ti hrim hrim a leh thil tam tak min zirtir a. Higher section ka nih lai khain a hmain in lampang a lo awm a, music play thin ka ni a, amaherawh chu sports kan ti chho kha ka rinai khan ka tui ta, government a Sarma nunah khian min introduce a, hemi shot put, discus throw, javelin tih vel te ram pawnah te state aiawh ten leh state chhungah te pawh medal ka lo la ve nual tawh thin ni. Chuan ni leh hei eng nge trainer i ni ta a, 2015 atangin ti tawh rawh. Eng nge tunah han entirnan hei a hma trainer ho te leh tuna trainer hi eng nge hei i hmuh dan ti mai la hei eng nge kan experience chhoh dan ti chho mai ang. Thiam dang zawng pawn nen chu eng nge hrim hrim nangmah lo hmuh dan. Honest deuha ka hmuh dan chuan keimahni hun lai kha chuan information te la tlem a, ti mai ang internet khawvelah kan kan cheng ve tan chauh ang a ni ta. Thil han research dawn pawh khain keimahni CPT lehkhabu performance elite lampang chi kha kan zir ber chu a ni ta. Khami lehkhabu bak lo kha chu rawn tur kha tlem a ni. A bak chu internet cafe ah te kan kal a, Facebook khawih tur pawhin internet cafe a kal hun lai kha a nia. Internet cafe ah. Pawisa chawi zel ngai bawk si. Pawisa chawi zel ngai bawk si kha. Information hi ka inneih rang hlaih khawp mai. A bik takin hei nutrition ah te phei chuan in inhriat ang nangmah an inhre zawk ang a. Hmanlai chuan chumi kha mi chu a tha, for example, nineties hun lai chuan fats a tha lo an tia, tunah fats a tha, changin sugar a tha lo te an tia. Ka ti ang khain sugar te kha engemaw tih hun lai chuan that hun lai kha lo awm a ni mi ngaihdanah chuan. Khatiang chi false information te leh information dik ang chi te Kan hriat zung zung avang nge tunlai trainer hi chu kan advance khawp mai. Carbs a tha, carbs a tha lo tiang zawng zawng te bawk ang tunah chuan. Chuan chuan leh hrim hrimin hei internet ah Research hrim hrim te pawh hei science based research hi hrang hrang hei in per in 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 hnial tur ang chi te pawh hian a tam tawh em em aw. Science chu hrim hrim in bakah an hei eng nge a dik thlap hi awm lo a, inhnial theih hian a rawn chhuak zel a. Chuan topic hmasa berah han lut ta ila exercise hi eng nge tulna tihna eng nge nangmah han khuh hawng ta la Winkle-a han eng nge a tulna hi hmuh dan. Nia, exercise hi kan mamawh vek a, mi tu pawh hian Pathianin te deuh ten Bible Bible term deuh lo kal ta ila, Pathian hian mihring hi che reng tura a siam kan ni ka ti thin a, chhan chu thlan tla zawih zawih a ei zawng tur kan ni, amaherawh chu mihring hi lo mak khawp a, tian kan lo advance chho zel a civilization ang pawn mahni hna Ah te pawh hei che lutuk lova han awm theihna ang chi kha tam ve a ni. Eng nge ni kum 20 30 chhoh vela office kal tan phei chuain Thut ngawr ngawr ang chu. Sedentary lifestyle lutuk a ti tan chuan exercise ngaihna kha awm lo. Kan history pawn en ta ila hmanlai kan pipu te chu an sawi thin kan hria ang a, keini chuan kan eng nge an sawi ang chauh kan hre ta. Nau pachunga Feh haw eh raipuar deuh a va kal naupa chunga rawn haw leng chi khan tam a ni. Chutiang chu keimah experience bik ah chuan pelvic floor muscle te lo tha bik ta, chhan chu kein an kal nasa ta, ke an chei nasa chuan abs te lo tang ta. Mahse tunlai ah chuan hei C-section surgery te tam tawh em em ta. Hei a tam ber ni ka hriat chu kan pelvic floor muscle chak loh vang a ni. Pakhatin ka hria. Khatiang zawng zawng te ka ngaihtuah chuan leh sedentary lifestyle avanga harsatna kan tawh hmana kan hriat ngai loh zunthlum te pawh nineties chho vel atanga rawn awm chho tan ta a. Kawng hnung na. Yeah, kawng na khatiang chi zawng zawng te. Dar na. Yeah, kawng na ngat phei chu a mak khawp mai. Exercise Specific deuh a va lak tur chu awm teh meuh mai, example mai mai ah thenkhat exercise an va pawngpaw lak ve ringawt a kawngna tur ang chi te. Chutih rual chuain kawngna tam tak thenkhat hi chu chet tam hlek, chet tam belh hret a dam tur ang chi te hi tam a ni. Chu chu exercise kan mamawhna chu a ni ber. An movement tlem lutuk avanga na ang chi te hi a tam khawp mai. Tam zawk hi chu chhut kan chhu nasa leh bakah tunlai chuan hei two wheeler te tam tawh ta, an tlan zung zung a, entirnan dawr pawi te Minute nga vel leka han thlen tur pawn scooty awm mai kha chuan han tlan zung zung maw tiang te kha kan hriat tawh ta. A hma a ke a hei kan kal chau chau kha awm tawh vak lo a ti mai ang. Hei in kan thau kan thau tam zawk pawh hi niin tak chuan hmanlai kha chuan mi pawh an thau tho mahse tam zawk kha chu chuti em em an thau an thau lo tan an che hnem ta. Tunlai chuan hei nai hei kan hna te vang te pawh ania thut hnem te angai a kha khan energy expense a tlem avang te pawh khan thau te pawh kha lo leh zual ta. Khang khan natna dang A siam ve leh zel ta. Leh ei leh in te a lo tui zawng zawng bawk nen a tun hnaiah chuan. Hmanlai te kha chuan thil tui ei dui lang chuan uai uai bak a awm hlei nen maw tunlaiah chuan engkim a awm tawh a. Ei tur te i siam dan chi hrang hrang maw flavor flavor hrang hrang nen te pawh khan tunah pawh ei tur hi tam tawh lutuk a. Englo Hei leh hmantu hmanlai te pawh i sawi ta, tunah pawh exercise pawh a thatna kha a ni ta. Hmanlai kha chuan leh bakah khan hei exercise a chang kha chuan a hran pah khan lak a ngai lo ta chhan chu an lifestyle ah khan energy expense an taksa chin nasa hrim hrim ta a, khang avang te khan hei tu sawi ang deuh tun ang lai natna kan la hriat ngai loh te pawh tunlai a rawn tam phah ta han chu tun ang lai chuan khang nitin a kan chet exercise tel lo pawn eng chu nitin a kan chet ang kha a movement tlem lutuk mobility movement tlem lutuk avang te pawh khan a nia. Mai bakah hmanlai kha chuan kein an kal nasa bakah hlo te an thlo a tikhan hna an thawk nasa ta, an hna hrim hrim kha, an hna hrim hrim ta, movement kha tam hrim hrim. Nitin exam na khan movement a tam ta a ni chu. Tunah chuan tiang an awm a, hei darna keini na school hei school kal lai atang tawhin tiang kan thu a, hnuah school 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 atangin college ah college atangin tiang kan han chho zel a, hna kan la chu dah pawh thut chi hei thut ngawr ngawr chi hi tam lutuk a maw, natna hi chu tam lo thei lo kawng tan phei chuan maw chung vel tan chuan hei exercise hi chu A ngaih chu ngai tawh chuan chuan hun pek hi lo ngai tawh khawp mai. A fing apiangin an hria lam lakna chang maw? A dik chiah chu chu. Leh bakah nia pakhatah chuan nia tarna kawngna sawi takah chuan mahnia ti daih la keimah experience chuan ka clients pakhat hi a kawng hi na kawngna benvawn nei ta chuan hetah spinal lai hi C6 vel a ti nge sia chu chu an na tel a ti bawk ta chu chu enge ortho doctor ka thiannu Mamali hianin Doctor Masawmi ni ta ram hnun veng laiah sawn clinic a nei a, chuan pan duh chuan a pan pah theih bawk a, chuan chumi chuanin a rawn tir a, chu chu eng nge hei exercise dan tur thenkhat thei eng nge chu chu lo tihpui ila neck exercise vel hei a nghawng te na te a dar vel te maw chuan a spinal vel te leh kawng te na te kha kha hei pakhatah chuan nia hei eng nge workout hma pawn hetia na nei ho te pawh hi eng nge anmahni ina eng nge gym a rawn kal hi hlauh loh tur ka ti dawn nge niang hei doctor leh kha nen kha a rawn kal tawp ta doctor khan chu chuan lo ti rawh a ti ta kha kha Kan hei enge kha kha anmahni guide ang khan kan lo tihpui tawp ta, amah pawn hei zia awm a inti ti mai ang maw, a hrilh a nuam hei ka taksa pawh enge hei office a kal a thu tawp chi nih vang khan chu chu amah pawn tlemin hei enge ka office kal te pawh ki intha zawh phah maw hei ki infit phah a tia leh hei a na pawh a chhuak a tia maw ka tia a hei Pawimawh ve lutuk a ti hei enge doctor te nena hei enge tangkawp thiam te maw? Tangkawp tur hi chu kan ni zawk ta ni takah chuan tangkawp reng tur ang chi hei nutritionist ang te pawh ania heng ho tangko ho tang ho vek tur hi kan ni takah zawk an ni ta. Tun laia tha ka ti deuh chu nia doctor te pawh a hma kha chuan hei nan nei te emaw tia spine injury emaw eng eng injury pawh nei se hei a tirah hi chuan tia chet tam loh kha chu tha lutuk ta amaherawhchu chet tam loh reng kha chu Kha kha pawi ve leh thei ta khatah khan movement tih chakna kha a ngai thin ta, chu chu tun ang lai doctor tam takin an hei an ti tha ka tih chu tia chu chu ei na nan lo neih chuan gym ah te emaw khawi ek tiang trainer te an rawn an hei an rawn tir a tiang khan khami tih chakna tur exercise kha an hei tih tirna chang khan hre tawh hei hi a tha ka ti tawp tun ang lai chuan maw Proper training in maw proper guidance. Guidance hmu mai mahni tih chuan lo intihnat belh te pawh kha awm ve leh thei ta. Thei reng. Leh aw nia next ah hanin kal leh nghal mai la enge eng exercise hi nge kan pi tlangpui na hei enge min zawh tam chu enge ka lo tih ve thei ang tia mahni hei enge exercise ah han hei what type of exercise kan tia number two han zawhna a rawn lut hi eng what type of exercise a tia eng exercise nge a rawn ti ringawt a hei eng exercise nge ka tih ve theih ang chi maw hei a rawn Sawi chiah chuan lo rawn tah tu khan enge en te nan mi tam tak enge home workout te leh gym te lo awm ta kha ta han enge hei exercise a han hrang hrang awm ta enge lo ti se enge mi tlangpuiin a lo ti se tih enge nangma suggestion i nei em nangma? Exercise hi nia chi hrang hrang a awm a leh a hmun a zir hian exercise equipment kan neih dan a zir te pawh chu a nei ang a, tih theih leh tih theih loh hi tam ve a ni. Example mai mai ah chuan i nichina kan sawi ang deuh khain minute nga lek ke a kalna tham ang chi kha bike kan chelek zel ta. Khatiang chelek lo atang khain exercise chu a tan reng. For example, elevator hmang thin nih chuan step in kal la or Bike a minute nga kal i kal ai chuan duh leh minute nga kha ke in kal mai ta la. Khatiang chi te or an ti lain vawiin chu ka bike tlan loh ni nia chumi vang chuan kan kal hma deuh hlek in ke in kan kal kan kal kan kal teng tiang chi te pawh maw. Kha te pawh kha exercise a tling vek. Chuti nih rual chuan tam tak tan chuan in lampang home workout a rawn tihna ni turah deuh khan kan ngai a. Home workout a nih chuan floor mat te leh resistance band te leh bottle te leh hei a chang chuan neih loh chang chuan bag chhungah hian lehkhabu rit te ka dah a tikhain exercise theih vek tho a ni. YouTube ah hian a tam a Body weight body weight pawh hian tih theih hi chu tam. Yes. Covid covid pawh kha test na tha deuh ka tia. Covid la khan kha eng vak mah gym in hawng kha awm ang si lo mahni khan tih kha ngai ta se room ah te maw nei ang ang nei ang ang khan. Kha ni bawk a maw covid that ve na deuh kha chu. Kein mi kha kan kal tam phah. Aw ngaihtuahna hman ngaihtuahna hman char char kha. Exercise la peih lo pawh kha hei enge tlai a te han walk a in a awm reng ai kha chuan maw tiang ka han hmu deuh suau suau a. Hit ve deuh chu khan an uan thin ka zingah zing leh tlaiah eng emaw ni kha engtin nge strict loh hun tlem nei thin kha darkar khat vel ni danga exer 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 la ngai lem lo pawh khan walk suau suau a tha ve a tha ve hrim hrim a lo awm ve hrim hrim kha ti lai vel khan maw. Nia pakhatah chuan covid hi Mizo bikin ti mai la kan thatpuiin ka hria. Chuan chu exercise te hei ti hian ka rawn ngai pawimawh chho hei ni china Melvin a sawi ang deuhin zing a walk ngai lo te pawh an rawn walk phah a tia. Hei kha kha lifestyle ah kan rawn nei chho a hei tunah pawh fitness te ka rawn ngai pawimawh chho ka ti hei mi hrim hrim hian maw. Nia hei a covid vanga hei pawih lo lo van dawi te emaw khang kha chu thu hran khang kha chu englo a ni ta tawrhpui lutuk ta amaherawh chu hriselna ngaih pawimawhna ang zawngah chuan min ti harh min ti harh pah hei kan ei leh in ang ah zawng te pawh maw Hei kan taksa immune system ang te pawh lo enkawl uluk kan ngaihzia ang chi te kan ei leh in ang te pawh kan chu kan taksa sawi zui lo pawimawh zia ang te pawh kan hriat. Khami khami tih kha tiang lamah kha chuan covid kha kan thatpui ve engemaw chunah chuan ka ti chu workout ang thleng te pawn maw. Thil reh reh hian upside leh downside hi nei vek a, hmangthiam tan chuan upside tha lutuk a ni maw? Chu chu leh Chu kan tuna kan sawi deuh which type of exercise kan ti ta hei gym kal hi chu duhthusam ah chuan kan dah kan dah ta amaherawh chu hun hei mahni dinhmun te emaw mahni nawm tih zawng te pawh inang lo ta khangah khan hei jump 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 rope ang chi te skipping te running aw boxing cardio khang te pawh hei khang te pawh kha ni vek ta mahni keimahni na pawimawh ka tih chu keimahni na kan nawm tih zawng ber hi heng hian heng hian englo ila maw chu chu ka ngaih pawimawh a ni yoga ang chi te pawh maw si Gym kal kha tam takin kan hisap dan chuan weight lifting etc kha ni ta. Amaherawh chu hei tunlai chuan mi in changkang tawh ta gym rawn kal gym thla hnih i kal nih chuan goal hrang hrang kan nei ti nih tih chu in hrethiam eng thenkhat power lifting a nih lai Crossfit, bodybuilding, whatever, arm wrestling te pawh a ni ang chu. Chumi vang chuan sek tung tung tura hin hisap ang chi te kha chu a hmanlai deuh tawh. Dik khawp mai chu chu. Gym kal gym kal gym ka kal chuan ka sek ang ang ti ka nghal ringawt ka an sek vek ei sek. Tam tak pawn gym i kalna rei tawn nen i van sek lo or i van thau em em tih te kha awm ve thei ta hei nge. Mahse nia kha kha a inang lo ta leh a pawimawh ber chu ei leh in bawk lut leh thin la maw ei leh in bawk ah khan a ni leh ta kan ei te kan in a zir te khan Engang pawn han workout mai la tawrh Winkle te pawn an siang a, engang pawn han workout mai la exercise kha han ti chau chau mai la kan ei leh kan insup loh chuan kan result kha chu lang har ve ta. Hei enge sek deuh si a, enge thau deuh hi awm ve theih tho ta ti mai maw? Hundred calories burn leh ei hi inthlau em mai. Hmawm khat hmawm khat a hundred calories hi burn tur chuan Burger vela tiang vela han ei mai tam deuh kan lak lo kha khami paih leh tur khan a daih beih rei a ngaihzia maw? Ni khat chungin tiang a kal vek lo leh nghal a maw tiang muang changin a in paih leh nghal a. Chu chu hei goal goal neih hi pawimawh ka ti hmasa berah chuan hei gym ah pawh rawn kal ta chu sawi ang deuh gym ah pawh kal dan hrang hrang body building power lifting fitness ang te pawh nen athlete athlete training ang type te pawh nen chu chu a nih loh chuan general fitness te pawh an awm ta khangah khan hei kan ti dawn rau rau a nih chuan tum mumal deuh hlek neiin hei A chang hi chuan hei nang i experience atang pawn hei min hrilh theih chuan englo anga hei i lo train tawh te ang te pawh hei an rawn kal chiah a entir nan chumi zat chu chumi chumi chhung chuan chumi chu ka ni duh ang chi ti hman nghal ringawt ang chi khang te pawh kha nin takah chuan a goal kha a realistic lo ve deuh thin ni chu khang te pawh kha engtin nge nangmah i lo i lo mi lo train tawh vel ah enge. Nia Mizo chu kan rilru hman hmuh a or entir nan mihring hrim hrim pawh a ni ang chu ka phone a muang a phone thar ka lei nghal a tiang kha a ni ta. Keimah experience bik ah chuan a tlangpuiin results chak kan duh a weight loss bik hian muscle gain hi chu tu pawh a hun a duh rei tih chu kan hisap thei ta leh sum leh pai ah te pawh lo in sacrifice ve deuh te lo ngai ta effort nen amaherawh chu weight loss duh ah hian ka hmuh chhuah tak mai mai chu tuna i en lo ah te pawh ka rawn luh tho ang i zawnna ah pawh khan Chak deuha weight loss duh, weight loss ta ang chi an peih rei lo tlangpui. Example, mai mai ka client ah hian thla khat a kg riat reasonable a a rit hrim hrim ta. Diet te nen a tangkawp ta, tha lutuk thla khat a kg riat loss tawh te pawn awm a ni. Amaherawh chu sadly thla hnih bak a peih lo. Mahse ka client thenkhat thla khat a kg khat vel chiah loss nuam ti taka exercise kha chiah rawn sawi ang deuh khan nuam a ti vang khan kum chuang fe kal a. A result chu tha lutuk, a fit lutuk. Aw. Khang khat tan chuan an goal kha chu kha kha chauh kha a ni mai thei a. Maw. Khang kha pawi a ni tak chuan hei a pawimawh zawk chu tih thei anga mahse hei kha chu mahni ngaihdan a nia nga. Chungah chuan hei sawi leh sawi hnu a tira hei tia rawn result rawn duh nghal pawp pawp hi chu hei tia khami khami chin atang khan a next a next tur kha awm tawh lo thin lutuk a eng lohah hian hei an mahni pawh an awm lo hma. Result in sawi takah chuan ka rilru a lo lang zawk chu Atinan a bikin hmeichhia han monu thiannu ka chang dawn a a han tia a monu ka ni dawn a te an tia di nei dawn ti ta ila thla khat chiah te awm a khata hei enge result rawn cut thlak tum hei enge ti hmeng rawn tum hma lutuk ang chi te in awm thin a. Kan hmelhriat kan thiante zing a sawi chhan deuhin eng ka hria. Ka hre lo le ni maithei. Ka tiang te ha awm ve thei ta hei eng nge monu thiannu ka chang dawn a tia thla khat vel lek te maw rawn kal a ka khat ngei ngei ngai chu biza chu ka loss hman ngei ngei ngai maw tiang te kha awm ve thei ta maw Melvin a chuan a siang chu tawh kan sawi kan sawi lo ang. Nia thil reh reh hi siam that ai hian break down hi lo easy zawk ta siam that chhung lo rei for example ka phone hi thlauh keh ta ila thlauh keh chhung chu second nga vel nen Siam tha tur chuan dealer a va pan a va tih chhung nen 4 5 hours daka li nga vel tal chu a ngai ang. Khatiang em pawh ni lova kum nga chhung a lo in check thau tur kha thla khat chhunga loss kha chu unreasonable ve deuh hlek alawm. Oh yeah. Hei lifestyle long long a long time thil hi lo thil hi lo ngai lifestyle anga neih ang chi te pawh maw lifestyle neih hi duhthusam chu nia keimahni in ngai a hei automatic a awm hei kan tih ngei ngei tura kan ngaihtuah ang chi maw kan nitin nuna Bet ang tawh hian ni se. Lifestyle kha dik chiah sawi chu. Khang ah khan hei rilru thleng te pawh hian a ti hrisel zawk a nih chu maw. Khang kha zir zawk ta chuanin eng nge. Chuanin nia a tawp a pathumna han lut leh nghal mai ta ila. A pathumna zawn a rawn lut hi eng nge tlangpuia gym a hei eng nge common mistakes a tia hei gym a eng nge kan workout dan dik lo maw hei eng nge form dik lo te a niang chu. Chu chu hei enge common common misconceptions te ti ta hei enge form dik lo ang chi workout laia form dik lo ang chi te pawh maw tiang tam tak kha Awm thin ta chu chu eng nge hei ena youtube vel te kan hmu ta kha tah han a tam zawk chu eng nge hei kan va follow ve ringawt ta kha kha eng nge keimah chuan ka hmuh dan chuan khami zawng zawng a va follow lo ti mai la hei eng nge khami kan hmuh zawng zawng kha va follow vek tur a ni lo tih la maw khami ang chi te kha chu chu hei eng nge common mistakes vel min rawn zawh tak ah chuan pathum ah chuan chu chu ka rilru a lo awm a chuan amahni eng nge in en lo khami common mistakes bik ah han gym velah eng nge hei Tam tak nani pawn experience in nei nual tawng a. Social media social media i sawi takah chuan hei i danglamna ka tih ve chu tia lo inzir ve dawn a hei winkle te pawh ania nga danglam ve na ka tih chu tia a lo ti mai ang guidance hnuaia lo training a tia institution pangngai tia lo tih tawh hnu lo tih tawh hnuaiah kha chuan hei social media kan hmuh chin angah pawh hian a danglamna chu a hma kha trainer ka nih hma leh ka nih hnu a danglamna chu filter dan Khawi hi nge follow chi a, khawi hi nge follow loh tur ang chi kha kha kan filter kan filter thiam ve phah ta kha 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 kan thliar hran kan thliar hran thiam ve phah ta trainer trainer te lo nih ve hnawh tawh hnuah chuan khang kha hei ih tuna gym rawn kal thin tam takin a an englo sual chu hei an in social media an hmuhna zawng in hei ti mai a influencer tam tak phei chu an sawi dan hi a convincing thei nia a a then percent phei chu hei 100% percent facts emaw tih mai tur te hian a chang hi chuan an sawi ta khang te pawh hei Filter thiam ve ngai, tia gym ah te pawh trainer te pawh an awm chhan chu khang kha lo lo filter pui tur chu an nih ber chu keimah ah chuan maw chu chu enge ang i. Nia resource kan lakna hi pawimawh khawp mai, example mai mai ah Pathian thu hrilh an sawi ang deuh a a dawn thlen a balh tlat kha chuan maw chumi vang chuan a dawn thlen kha keimahni kan educate a ngai a, leh gym chhung bik ah chuan exercise bik a kan tihsual thin nia ka hriat chu ah Exercise mal ang chuan sawi tur tam a, amaherawh chu ego hi niin ka hria. Ego lifting or ego lifting kher lo pawh aniang. Example, ka bula miin 10 reps a tih chuain 12 reps ka ti ang kha ka chu tha lutuk. Amaherawh chu khami vanga mahni zawh loh thleng thleng a in push up posture tha lova kawng tina hospital a lut tiang te pawhin ka lo hre ve tawh a ni keimah experience ah hian pawh. So Enge kan goal ni china Melvin rawn sawi deuh khan enge kan goal hi hriat chiang a ngaiin ka hria. Kan training dan angah te pawh. Kan goal kan hriat chian loh chuan example ah Durtlang kal tur khan hetlam pang pan tlat ta ila kan awmna hi Kulikawn lampang pan ta tlat ta ila hetian kual lutuk tak mai chuan kan thleng thei maithei amaherawhchu kan goal kan chian chuan tian hetlam pang kawng a ni tih kan hre mai ta. You'll get somewhere. Hei general fitness te pawh a tha lo ka ti miah lo. Amaherawh chu general fitness ni chung hian awn lampang hi neih thei a ni. Chu chu goal goal a pawimawh berin ka hria. Ego lifting no. Thlan hnih khat thlan hnih thum vel hnu hi chuan hei a rawn kal tir te pawh tlem a hei body building ang cheu rawn lut emaw power lifting a nuam ti chho riau ang chi te pawh kha ang a. Mahse chu hei keimahina ka lo englo ve chuan pakhat ka fei deuh chu hma pawn ka sawi tawh ta. Athlete te an lo ni ta, sports, basketball, football tiang ang khawih in ta an ni pawh kha khang kha an an eng lo dan an thil tih tur a zir khan an ni pawh program a danglam ve deuh hlak ngai ta. Amaherawh chu body building anga rawn training daih te khang kha khang kha hei body eng emaw lai chuan a thatna lai chu a awm ta kan training kan set dan a zir chuan a tha lutuk ta amaherawh chu a khami a ih engtin nge niang gym ah A khami a a game khelh tur mila training na awm leh mang si lo ang chi kha khang te pawh kha awm ve a awm a tam hi ka ti ve ke lo hmu ve chin ah chuan maw khang te pawh. Body building i sawi tak ah chuan Winkle hi body building kha 2012 a mi 11. 2012 11. 11 12. 11 12 13 thleng khan niang chu competitive chuan. Competition ai ta che. Kemi hun la hanin gym kha A lo awm mang lo ti mai la, physique bak chu chu complex field gym kha ni mai em? Nge private gym an awm tawh em? Magnus Magnus kha awm em? Magnus lo awm lo. Awm lo maw rei lo. 2016. Zawk maw? 2016 tur engti kum kha Magnus vel ho kha aw. 2011 to 13 vel ho hun lai kha chuan sport complex ah han gym a awm a tawh tiang sawrkar gym vel bak kha chu awm lo khami hun lai gym rawn pan la rei lo khawp mai. Khawnge i training thin khami hun lai competition in neih vel lai han? Aw kei pawh physique ah tho an ka kal a. Physique ah okay. A chhan chu hei enge tunah chuan ngaihtuah la hei enge i sawi a hmai lo sawi ang deuh khan workout dan te hei enge tunah chu informative zawkin hei aia chiang leh zualin ti mai ang maw kha kan hre tawh ta. Chu chu khami hun lai khan engtin nge hei body building ah ti mai ang hei enge i lo training dan thin ti mai la hei enge tunah chuan nia hei enge supplement zawng zawng nen maw ei leh in tur zawng zawng nen hriat a tam zawk hi chu ni tawh ta hmanlai. Khan engtin nge in lo workout dan thin? Nia, an sawi tawp mai la, trial and error hi tam ve em em a life ah hian. And then ain thla sarih ka workout kha in Mister Mizoram chu ka ni teh meuh mai, mahse competition ka sang lo ka tih kha maw. Amaherawh chu ka ngeih ber ni ta ka hriat hi kum li kum nga hnuah lo chuan ka hre miah lo. bodybuilding lo sawi bik ta chutiang deuh bawk chuan a learning curve kha thui na chhan em chu khami ang lo vang kha ni ta. Kan a hun lai kan chhiar thin, keimah chhiar thin chu Arnold's Encyclopedia tih ang chi vel te kha ni ta, lehkhabu chhahpui ang chi a ni ta leh research paper ang em chu ni lo na khatiang neuh neuh ang chi han chhiar te kha chu ka nei. Amaherawhchu hun lai khan van em avangin a chhiar tur kha kan hmu zo lo ti zawk mai te. Fitness magazine vel ho te. Men's Health tih vel. Men's Health vel. Tunah lai chuan hei Google vel angah te pawh hian eng thei te feed angah te pawh hian article ang mai mai te pawh hei tha deuh deuh hi mi research ang te pawh hi chhiar tur tawi te te ang chi kha mi eng mi specific bik atan te khan a rawn awm zeuh zeuh tawh thin ta. Hang te pawh hei kan van nei tun ang lai chuan maw in en peih chuan hmuh en tur a tam tha deuh deuh maw. Yeah yeah yeah. Nia research paper lo sawi ta ila a synopsis ringawt chhiar hi a lo fuh lo khawp mai a. Entirnain kan sawi duh pakhat chu nutrition chungchang a hman nia ka hriat pakhat chu hei erythritol sugar free substance atan an hman tha deuh mai hi kei pawh engemaw ti lai kha chu ka lo hmang ve thin a ketogenic vel ka tih thin laiin Cause and effect lampang ni lovin a relation zawk an research na ang chi kha ni ta. Chutah a synopsis rawng a ti ngaihthlak kha chuan erythritol avang hian miin eng nge diabetic te heart attack te an nei thei a ni tihna a ni ta. Amaherawh chu khang ho patient kha kan en chuan a tawi zawngin lo ngaihtuah ta ila a misleading em em mai a ni. Chan chu khami fund tu te kha khami research fund tu te kha sugar industry ho ni ta. Ka hre them. So sugar free kha chuan promote dawn lo chiang sa. Amaherawh chu anmahni research paper chhiar tu te kha chuan kha kan hrethiam ta. A synopsis ringawt hre tan kha chuan eh ketogenic hi tha lo ni, erythritol hi tha lo ni, fasting hi tha lo ni ti zawng khan rilru a put ve theihin ka hria. Aia fimkhur a ngai khawp mai information lakna pawh hi. An dik khawp mai kan. Field field hi zau bawk a. Zau lutuk. Ka lut hei khami keimah pawh in thawk hemi a hma chuan keimah hei plain deuh hian simple deuh hian exercise chu hei Awesome deuh, simple deuh deuh hian ngai ta mahse a field atia hei trainer ang te emaw tianga tia khan a inchhir zau chiah hian kan lo la hriat kan chhiar hnem poh leh kan lo la hriat loh zia hi a chiang a field lo zau lutuk hi maw hriat tur hi tam si. Drummer ang deuh thiam mai chu awl thiam tak tak a har tih Aw tiang deuh chu. Leh bakah Winkle hi music tunah hanin octave choir te ruain nuah lam ani conductor hi a awm sia. Khami enge hei tunah han entirnan hei fitness leh zai lampang te i ti tel ta hei i ti kual nasa ta athletes hei school te leh hei school kal changa hei shot put ti ve ho maw hrang hrang games hrang hrang nen enge hei ahh ka lo zawh duh daih chu ti mai ang ahh enge body building kha chu kan lut viau na mahse tunah chuan ahh ka rilru lo awm thut chu ahh jump i rawn sawi tang khan enge music te i tui ta zai zai lampang te i ti ta khatah han enge hei exercise Lak bakah hei enge zai leh exercise hi enge hei a in relate dan ti daih Relate khawp mai. Aw hei enge nangma i enge i experience dan hei enge pakhat a hming chu sawi lo mai la Mizo zinga lar deuh mai pakhat hianin a aw hi chak tha tawp a ni chu hmani hanin chumi chuan a sawi chu enge ka workout ve leh deuh hlek a te hei a lo zai vel mai mai kha aw kha hei a sang kha tlin bawk sia chuan Nia, tunlai chu ka workout ve leh deuh hlek a, kha tia maw chu chu hei a aw kha fit a, hei enge nama experience ah exercise lak tel bak a, hei enge voice hei enge zai vel a puih dan tlem a zawng sawi. Nia, zai hi nia kan tui ve em em a keimah pawh hi. Kan sawi duh chu zai zai thiam ni tur hi chuan gifted nih hrim hrim a ngai first of all, mahse gifted lo pawh hian thui tak a kal thei a ni. Exercise tuna Jason rawn sawi ang deuh kha ni ta. Exercise lak dan bik khat a tam ni especially hei tenor leh high a treble lampang chi soprano, mezzo soprano, tenor, counter tenor ho vel tan hian ih exercise lak hi a tha leh zual. Alto leh bass, baritone tan tha lo tin lampang ni lovin kan sawi dun san zawk chu aw sang nei tur chuan taksa chak hi ngai em em a, aw powerful nei tur phei chuan pumpui chak te hi ngai ta. Chu chu nichina nutrition kan sawi ang deuh bawk a ni ta. Kan pumpui kan taksa kan Aw bawm bawr vel leh kan chest muscle te a chak loh chuan kan zai mawi thei, studio chuan mawi em thei, amaherawh chu i Life. Life in a hriat, a bik takin powerful deuh sa thin ho hi chu mi awm nghe nghe hi ni lo tlangpui, hei hmangaih te or tam ang chu Jaui te midang ang chi te pawh Stacy. Aw Stacy te i physically a mi chak an ni tlangpui zel ang, chu chu exercise kan lak hian I taksa pumpui a chak hi chuan leh kan pumpui te that bawk chuan zaiah pawhin min pui nasa thei em bawk a ni. A palina chuanin engte hi nge kan la mamawh Mizoram Fitness hian tih zawhna a rawn lut a, enge engte hi nge kan la mamawh Mizoram Fitness ah nama hmuh danah? Awareness hi kan la mamawhin ka hria. Mak kan ti mai thei a. Keimahni tih ve hun lai te mai ang 2015 ngaihtuah chuan awareness chu kan nei tawh em em a ni. Amaherawhchu a demographics zawk awareness a tih ka sawina zawk a ni ta. Kum naupang lampang gym chiah kal tur kan ngaihna hi chu kan dah bo hi chu hun tawhin ka hria. Kum upa lampang chuan rawn kal tan teh meuh e. Amaherawhchu eng nge misual apiangin Isuan mamawh tih ang deuh kha a ni mai. Kum upat poh leh kan chak loh poh leh kan fit loh poh leh gym kan mamawhna hi sang leh zual. Entirnan ka pa hi kum 55 vel a nih chhoh khain a workout ta. A workout hma khain a zunthlum lutuk hi a ke te te vek a. Chu mai pawh ni lovin bike a khalh hi traffic jam a a kal lai hian a ke lo nghat thla ta se kawng kawngah a ke lo nghat thla ta se Pawt chho leh thei lo thin ni. Chutiang chi te bike a chuan dawn pawh ke te hlang thei lo thin a, chuti kawpa ke te tawh chu ni ta, kum 55 vel ni. Chu chuain ka pa chuan exer a la a, hun rei pawh a ngai lo, damdawi pawh a hniam ber, metformin hniam ber, chumi chanve chu ni khat dan a ei tawh a, tunah phei chuan ei tawh ngai lo a ni. Chuan hun rei tak exercise tawh lo bawk a, a la normal chho char char ta, strength training te, Hetiang chungchangah a demographics mai bakah strength training kan hmuh dan te pawh hi advance leh zual a ngaiin ka hria. Entir nan hmeichhia te pawn strength training kan ti tan a tha lutuk e. Amaherawh chu mawi leh in tone up duh tur chuain strength training kan tih ngei ngei ngai. Chuti nih loh chuan kan dul ang tawi zawngin. Leh bakah hei kum upat lam a hmeichhia pawh a ni tho a kum upat lamah chuan kan muscle te a lo tla hniam delh delh ta kan kan loss kan loss hnem telh telh ta khangah pawh khan khang return khang khang kha vawng tur leh siam siam tha leh tur kha chuan hei exercise train strength training chu ngai ta chu chu hei tunah pawh kan sawi luh hrim hrim duh chu tuna kan governor pawh tunah heart patient te a ni ta a englo an natna neuh neuh vangin a ban te pawh hei movement Constricted tawh lutuk hei che thei chin khang an a nei tlem ta. Du dai ti kawi thei ni si Melvin. Tlai lo a. Chu chu hei tlai danga leh ti vel hi chuan kan hmu hman ngai lo. Governor a du du dai nen a pawt kawi thin. Chu chu hei kan sawi luh duh chuan chuan ni pawh kum chutiang natna hrang hrang a nei ta, heart patient a nei ta, heart surgery lo ni tawh a lo nei tawh ta chuanin chu a taksa diabetes te pawh a lo nei ta. Mahse tunah chuan khami chu ka control tawh chuan tia khang neuh neuh a nei a nei avang khan khang atang khan hei Strength training amah pawh hei mobility ang te pawh nen chuan niang ah chuan an chet a harsa tawh avang khan khami thil chawi leh englo emaw tiang vak vak a har ta chungah chuan hei anmahni strength training an tih theih tlem te ang kha anmahni age mil khan a awm ve zel ta kha ang tal te pawh kha hei anmahni anmahni tih chak nan an chet te pawh lo nawm ve nan a ni chu maw chu kan governor te pawh a upa tawh ta a kun a kun theih chin te pawh kha Hei a a hni a a kun tha thei lo ve thin nih chu maw khang khan hei a ti ti ni tin a tia a ti ti ve chuan amah pawhin a tia a kun te a thu te pawh hei a awlsa a zia ve chawl duk ta chung chu hei mi pawhin a an hriat ngai ka tih chu hemi kan va nalh nan leh va va chak nan ni ringawt loh khan kan ni tina hei upa lampangah te pawh kan chet a nawm nan kan hriselna a lo that zawk nan khan hemi hi hei exercise strength training te pawh a nachang kan hriat angai ka tih sawi ang deuh chuan maw awareness awareness chu pawimawh khawp mai. Bakah strength training hi nia muscle mai bakah ruh tan te pawhin lo ligaments tan te pawhin lo tha a dik a kan tih chuan osteoporosis ang chi te pawh hi a prevent nasa thei a a veng nasa thei em em a. Leh pakhat leh misconception awm ve thei deuh pakhat leh kan la aware tawk lo chu Heavy lifting hian than eng nge ni naupan laiin than a ti tawp thei ni tih ang chi i a tih tawp theih dan chu awm teh meuh mai. Entir nan heavy weight bearing exercise ang chi a bik takin kan spine involve thei thil kan lift nasat a, protein kan ei that lo a, calorie deficit a kan awm chuan kan than kha chu hru ngei ngei dawn chu chu ka thiante ho ah pawn experience tawh. Chutih rual chuan body builder tam tak Sang tak tak an awm leh experiment tam tak leh research tam tak an tih na hi calorie deficit a kan awm lem lo a, protein requirement kan mawh khawp kan hmuh chuan than hi lo thu lem lo ni. Chu pawh chu misconception chu awm ve theiin ka hria. Leh hei stretching leh mobility ang te pawh aniang chu heng te pawh hi kan ngaihpawh exercise hma warm up te kan han nasa hei tih nghal ringawt a inhliam phah ang chi te tum that hma inhliam ang chi te chung bakah chuan hei stretching stretching te pawh hi tha ka tih na chu keimah pawh chiang deuh a ka hriat chu a hma chuan ka hnung hi Ka eng hei kan lo kan lifestyle te ina lo zir loh ve vang aniang chu khang hei cool deuh thin ta khami ah khan hei mobility te kan ti tha chu a khaw chu hei height te pawh hi tlem zawk a lo lang sang ve deuh kan spine kan spine kan spine a englo awm dan a structure a zia deuh ta hei mobility zar aniang chu khang te pawh hei keimahni te pawh hi khami kan exercise leh kan kan khatiang zar ang ah te pawh khan kan height te pawh hi a lo ti zia awm ve thei lutuk a ni chu maw hei a kan han than phal luai chu ka ti chuang lo amaherawhchu chutia kum ai chuan hetia Erek deuh hlek an awm zawk kha chu nana na kha chuan Lang sang deuh tal lang sang deuh tal a engemaw chinah khan maw chung neuh neuh te pawh chu a tawp a hei stretching te pawh chu sawi ang deuh ih Chinai suing deuh khan exercise zawh a stretch stretch mumal lo te pawh hi an la tam ka ti naupang hei. Aninan a rawn kal ta weights a rawn khawih nghal tawp ang chi maw hei warm up hlei lo a stretching tel lo a ti mai ang hei rawn ti nghal deuh tawp te awm theih ta a maw workout zawh a han cool down lo a hei eng nge stretching hman lo khawh dawn tih ang te awm ta mahse hei stretching hman lo pawh khan at least hei han in pawt mar deuh zung zung ta ila ti mai ang hei Nge buai lutuk a, hei hmanhmawh lutuk pawh Tlem a zawng tal ang a Tlem a zawng tal han tih kha a tha hrim hrim. Leh bakah stretching i sawi takah chuan nia pawimawh ka tih deuh chu zing thawh hlimah te hian eng nge taksa la en lo hma ha maw han in stretch ila hian te a tha ka ti. Ka nu pawh han in a ti thin a, e vawiin chu mahni ah pawh ka lo nuih ka lo nuih ka nu stretching i sawi takah chuan ka theihnghilh daih ata chaw kan ei dawn a, ka stretch theihnghilh daih tukin zingah te Ti leh zuai. Ti leh zuai maw. Kan nuih kan nuih mahse nia hei a tha ve hrim hrim ti mai chutia hei han tih hrim hrim hriat chhuah lai kha maw. Tunlai chu chu tunlai hei social media te pawh a that ve lan a that ve lan chu thil chu that leh that lohna awm kan ti ta. Social media te pawhin a tam tak trainer tam tak rawn an rawn pung ka tih chu hei mobility lampang ngai pawimawh deuh deuh hriselna ngai pawimawh a eh i ngaih i mobility ngai pawimawh rawh tih ang zawnga tih anga rawn hei tunlai chuan influence ang hi a tam hemi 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 tha ka ti khawp mai hei chah chawi chawi bur bur emaw tiang ringawt ni lo tiang ringawt kha pawh kha tha lutuk ta ka sawi seng lo ta mahse khang bakah khan ang a nih chu khang bakah khan tiang zawng mobility ngai pawimawh zawnga influence rawn tam hi a tha khawp mai tun ang laia kan vanneihna pakhat a nih chu. Hei enge tuna Mizoram ina fitness kan mamawh a ti ta tah hanin ka rilrua lo lang leh chu tunah hanin crossfit training te kan intih hmuh ta kha hei Melvin te pawn tel thin ta a ni pei hi chu Mizorama fit ber pa thumnai mai khai nei ha mahni khan Melvin a ti kem tiang te enge intih hmuh tlak ah in ngai nge enge ti zel se engtinge hei nge hei a tha i ti em? Chu ka sawi deuh mahni nawm tih zawng a nih chuan ti se tha ka ti hei crossfit te pawh hemi A thrilling a nih chu kan taksa luma han chawi phuang chi te taksa pawh kham lutuk lutuk ta mahse khami kan kan tih chhunga khami a excitement min pek kha khami engtin nge adrenaline rush te pawh hang te pawh kha a nuam lutuk ta khang te pawh kha khang neih nan khan hei crossfit te pawh a nuam lutuk ta a nih chu chung chu hei kan nuam tih zawng a nih kan nuam ka lo nuam tih loh ka lo nuam tih zawng a nih avang khan leh ka taksa hei workout ka workout min ti phur tu lo nih ve na laiah khan hei Mina an lo an lo mina nawm an lo ti ve zawng a lo nih chuan hei in lo ti ve se ang kha hei a nih ber chu a tha ka ti ti ve mi ti ve atan pawn maw. BBFM kan tia Bodybuilding Association of Mizoram ta rawh. Bodybuilding and Fitness Association. Bodybuilding and Fitness aw Association of Mizoram a ni ta. Tah te pawh khanin enge hei Executive Committee member ta rawh tunah i awm mek hei. Aw chuan judge ah te tuna chu awm tawh ta, hei body building te Mizoram ah te man physique te kan uar ta, women physique hi vawi khat chiah mi kan la neih kha. Vawi hnih vel kan nei tawh. Vawi hnih vel maw ai aw chu chu ni ta, hei hi eng nge i hmuh dan, hei nge hei thalai tam takin te an body building te an rawn tui chho ta, chu chu eng nge nangma hmuh dan intih hmuh atana tha i ti em, eng nge hei chutiang. Tha ka ti khawp mai. Leh ah platform dang extra kha min siam sak a. Entirnan gym kal tirh chuan sek tura inngaihna kha tam tak kha a awm ve ta. A bik takin keimahni tih tirh hun lai bawr vel chuan. Tunah chuan option dang a tam tawh ta. Goals hrang hrang kan nei ka tih ang deuh khan. Entirnan khang ho khan sek duh tho si khan sek over khan lo duh lo ve daih mai thei. Example mai mai opens kan tih ang chi bodybuilding Mister Mizorama va tel te kha thenkhat An dream kha a ni lo maithei a, amaherawh chu hetia women's physique te men's physique te awm tak avanga han tang extra leh zual an hrisel phah nat thei ni kha chuan tha ka ti a. Chu mai bakah tuna Melvin a rawn sawi ang deuh khain mahni tuina kal kha pawimawh ka ti. Hetiang nan tui miah lova three idiots ang deuha thiante peer pressure avanga va tel ang kha chu ka support chuang lo, amaherawh chu an tuina nih chuan engpawh ti se fitness ah chuan ti lo ai chuan tha hrim hrim. The only bad day is Rest day an tih ang deuh kha ni mai maw? Nia, a pawimawh khawp mai tuina hi an ti nan doctor hei ka hmelhriat thenkhatah pawh ni tho, doctor a han zir a, a han zir chhuak a, a han thawk che a ka tui lo tih te hi awm ve thei ta ti mai ang hei enge line hrang hrang engineer te pawh ni ang chu ti mai ang maw? Mahni tuina line hi lo pawimawh khawp mai ka tia khin chu tuina line ah nge nge chuan enge hei kan lo Hlawh tam amaw, hlawh tlem amaw, mahse keimahni kan hlim tih a kan sawi sual lo ang tawh. Englo pawh hi hei chumi kan sawi kan sawi engah chuan kha ei tuina tuina i tuina ber la hrelo nih pawh alo la nih phei chuan hei a hrang hrang han tih kual ve hi a chang hi chuan tha ve ka ti. Hei skipping te han ti ve la maw boxing te MMA te maw chu crossfit te pawh eng chu body building arm wrestling khangah khan power lifting te pawh eng chu maw khangah pawh khan hei nawm tih bik deuh kha ilo nei thei a khangah khang te kha hei nangmah ina goal a set ve leh phah tihna tur kha a ni ta chiah ta emaw. Chuanin enge hei gym ah ngah phei chuan ti mai enge tina gym a va kal a hei enge weights va chawi ngawr ngawr a ni tawh lo ti mai hei group class hrang hrang awm ve tawh ta entirnan kukui fitness te pawh awm ta chutah aerobics class te maw tiang te leh hei gym hrang hrang MMA gym ang te awm ta bikin mipa phei chuan MMA te leh boxing class ang chi te awm ta. Leh hei keimahni keimah bik class ah te pawh zumba te leh strong nation tih te awm ta. E Winkle hi ti daih la a hma hanin Magnus kha 2016 tiraw? 16 ah hain hawng ta. Chumi ah han khami ah han ka zawh chak deuh chu ta hanin cycling class kha in nei thin em kha? Cycling class hi spinning aw. Spinning kha aw. Nei ve hman a amaherawh chu pangngai tak chuan body pump ang chi te, aerobics ang chi te khatiang ho lampang kha kan concentrate mah zawk. Body pump, nia body pump hi nuam ka ti thei khawp mai ngei pawn. Spinning te pawh i chak awm tur tian hmun zau deuh hlek nei la ti han awm rup se maw music nen zawng zawng hian chak awm. Spinning sawi takah chuan entirnan hei mi tam takin a eng nge gym ka kal hman lo a lo ti thei ta a ni. Ka ta han ka rilru a lo awm pakhat chu spinning cycle hi awm ta chu chu eng nge Amazon ah te leh hetiang hrang hrang Ka ha chu enge inhria duh chuan min rawn zawt mai ula hei Melvin-a te leh Winkle te pawhin zawt theng chu leina tur vel te pawh kha kha enge hei YouTube velah te pawh 40 minutes te 30 minutes te 60 minutes te pawh awm ang chu chutiang chu hei enge spinning class kha awm ta ka ha video en pa hei enge home workout ang kha theih ti mai cardio tha lutuk maw tiang te kha en lo thei ta cycle kha leh inah hei enge workout tawp thei maw a bikin enge hei nu Nu te hi ti mai ang. Mahni Melo bia pawh nu pakhat hi ka fate hei enge ka buai sia ka chhuak hman bawk si lo a, inah ka workout duh a ti te an awm ta. Tiangah han nia kei chu ka rilru lo awm thut chu tunah han spinning cycle ang chi te lei a, enge hei inah cycle ka khalh mai mai ang chi kha maw tiang inah hei enge khawiah mah kal chhuah ngai chuang lo maw naupang ho kha tikhan min lo en ru aw tia hei enge tiang khan lo en lo pui kha ni mai ta maw a tha phian ka ti. Mahni mahni naupang ho kan chu school a ka englo pawh khan an chawl tawh dawn sia vacation khan nei dawn sia khami an englo khan chu chu hei dance class te pawh awm ta amaherawh chu khang kha lo kal lo a lo harsa ta leh mahni exercise an lo tihna chah tih dan an thiam loh chuan mahni ka hrilh chu Hla in duh zawng deuh, nuam tih zawng deuh play pawp ula lam tawp ro ang chi te pawh kha maw hei hun a awm loh chuan hei lam te pawh exercise vek tho nia kan taksa full body movement hei kan sawi zawng nuam tih zawng. School i rawn sawi zuai a school ah han in i pe tawh rawh nangmah han. Aw ka pe thin e Genesis English School khutah Bethlehem ah khan nachang aw hei tunlai chuan school ah te pawhin nachang hi in hre chho tawh a hei tiang lampang hei in tih hmu tan chuan tha ka ti school tam zawk te pawh hian la ti chho zel se ka ti han chu Hei kan taksa hrisel chuan kan rilru pawh chak ta, in hre vek ang a, lehkha zir pawh nuam leh zual a nih chu nen takah chuan kan taksa hrisel kan taksa chet tam chuan maw tiangah chuan hei intih hmuh tan school lamah te pawh hian hei chu tam zawk hian tih se tha khawp mai a. Keipawh nan school tam takah hanin an la hawng lo a ti mai ang. Nia hei enge sports hi chu kan nei tlangpui tila kan sawi sual awm lo a tiraw school ah hi chuan mahse En lo ah hi chuan hei enge tianga group class ang chi maw hei a hu ho a han workout ang tak hi chu school ah hi chuan a tam lo khawp mai. Sir, SRD sana group class hi kan fak ve hrim hrim. Music ngaina tan, music ngaina tan phei chuan a music rual hian kan han ti ho thap thap zel a, music mil a exercise hi la ngai zui a, lam ngaina bawk, exercise ngaina ta bawk tan chuan strong nation class hi chu duhthusam a nuam lutuk. Aw hrisel bawk si. Aw tunah chuan kan lo tawp tawh dawn anga enge Winkle ah enge kan tih tawp hmain thil sawi duh te nei em? Nia, sawi tur chu tam anga amaherawh chu pakhat kan hnawh leh zeuh duh chu hei genetics tam tak chuan hei ka pi te ka pu te atang diabetic zun thum chu mi kha mi ka nia or enge ni kan thau thin a kan chhungkua kan thlah chu mi vang chuan thau ka ni tiang chi khan tam thin a ni a nihna tam tak pawh awm a ni lo e ka ti lo a bik takin inthlah chhuan theih thil tam tak a awm a amaherawh chu Mak ve deuh mai chu ka pa thian te hi an awm a, Thintlang ah eh unau pali an nia, pakhat zawk chu Thintlang ah ninpui nghak in awm a, a bak pathum kha hetah officer te an nia leh hausa tak tak te an nia. Eh khang ho Aizawl awm ho kha chuan chet pawn che tam ngai lo, a tir a kan sawi ang deuh khan sedentary lifestyle kan tih Eng nge ni office work tih a, sa ei leh tawp, chaw ei leh teuh, mu leh tawp ang chi khan nia. Hun rei lo ngai lo, kum sawmli bawr vel anih khan BP sang zun thlum khan Aizawl awm ho kha an thi fai deuh vek a. Tichuan genetics ni ta seng chuan ngati nge khang ho pathum khan thi a, ngati nge pakhat hetah thintlang mi kha a dam that em em tunah kum 50 60 bawr vel ni tawng a. Kan sawi duh zawk chu kum upat leh naupan te genetics te hi a lo ni ber lem lo mi le aw, exercise hian tam tak hi prevent theim le aw. I so Nisapuiah sawn farm kan nei ta Lungdai lampangah khian i mak ka tih ve deuh mai chu kum upa tawh deuh deuh ka ngaih hi exercise an la tha an ni chu a tawk tein an la a. Kum sawm hei lopui neih te ang tak tak kha chu an hah ta. Amaherawh chu huan thlai nei a at least tawk te exercise lak chuan thintlang mi kan tih ang chi te pawh hi an taksa in lo ngei niang. Kum 30 keimahni ang bawr vel tura ka ngaih te 43 45 te an nia, 50 vel ka ngaih tur te hi 60 te an nia. A mak ka tel tuk Aizawl mi tam tak ai hian an lang naupang zawk tlat. Umm tha khawp mai. Chu chu nia vawiin vawiin a kan sawi chin theih chin ni se bak awm tawh lem lo em Looks kan enge. khar hmain senior citizen a rawn sawi ta an ching khan nia senior citizen ho tan bik hianin kan gym ah han discount kan pe a chu chu hrechiang duh tan chuan MSR fitness center ah lo kal ula chuan Kan lo kawh muang cheu. Chuanin kha vawiinah kan sawi teuh mai a, sawi belh chak te pawh la tam a, amaherawh chu vawi khat la vawi leh khat a sawi sen vek a ni lo nakin a episode dang zel te pawh lo ngaichang ula khangah te pawh khan kan lo la sawi zel ang a, chung bakah chuan zawhna te maw han hriat duh te chung te chu sawi ula tih emaw te in lo nei anih chuan MSR account eh a Instagram ah khan khangah te pawh khan a chat ah te pawh khan lo DM mai ula lo lo sawi mai ula khang te pawh kha kan la hrut zel thei ang a, chuanin i lo inei hrisel duh anih chuan Stay Fit Kitchen ah i lo chah thin ang a. Chuanin exercise lak that zia te kan lo sawi zawng zawng te kha in lo zawm ngei kan beisei a, chuanin vawiin atan tun episode bik atan chuan kan duh tawk phawt mai ang. Bye bye ule.